ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te pawh khan khawngei min lo subscribe sak ula naupang thon thu chi hrang hrang ka rawn dah te hi in lo miss lo nan in lo hmai lo nan notification bell te pawh khan lo hmet ula chuan min lo share sak pawk ula ti kha ka rawn ngen duh pawk chu ni lawm e khawthlang lam thon thu kan ngai thlana sa thei hle mai tun tuma ve thung hi chuan punjabi thon thu kan ngai thla ve thung dawn ani kan ngai thlak tur hi lelfapa raja rasalu chanchin kan ngai thla dawn ani man lai hian raja ro pui tak mai salbahan hi a oma nupui pahnih neya lalnu upazok chu lalnu achra ania fapa thatak mai a hringa a hminga lalfapa puran asa a mahse lalnu naupang zawk lawnai chu voi tam tak tapin mai cham bula te tawngtai thin mahsela amit ti tlaia tihlim ve tu turfa a hring ve thei si lopa a sualin mi bum a ching em mai boka a thinlung chu thikna hlirin a khat ta ti chuan raja salbahan chuan a fapa chu a huat theinan a thinlung chu turin a bual at sakta lelfapa puran chu a lo tlangwal ve ta tia chuan lelpa chuan a fapa chu na ben lopin a thik ta alaka a thinrim em awang chuan a kut le ke te chu a tan sakta chu tiang taka anun ron na te chu la du tok te lo chuan chu tlangwal khongai thlak tak mai chu tui chun chhuah thuk tak mai a chuan a pai thla ta dai mai a nima sela puran chu apa thinrim tak du thu sam ang chuan a thi hau lo mai a chan po pathian chuan sual na nei lo puran khongai thlak tak mai chu a veng hima ti chuan mak tak mai in tui chun chhuah monga chuan a dam chuak ta ni chu kum enge moza chung chulai hmuna a om lai chuan mithiang hlim le ro pui guru goraknath alo kala nelfapa purana alo ladam rengani tiron hmu chuan chu atan na hmun hrom tak atang chuan a chan chuak ta chu mai ni lovin a kut le ke te po anei le tir le boka puran chuan chan chhuwa ani awanga alom zia lan tirnan bengbe ser abe a goraknath azirtira atangin azuya puran bhagat ti in ko alo ni ta ani mase hunte alo kal zela anu mel mu chu achak em awang chuan guru goraknath chuan an khwa akal chu a phal sakta ti chuan puran bhagat chu akal ta a ano panlaya ain fiam fo da thin huan zau tak omna chuan akal ta chuta chulai hmun chu lamchhia le pik tak main apa hmuta maya a thinlung chu an na hle maya tui luan na te chu alo chhia thingkung te chu en kol lo ti hriat tak mai hian an lo om boka ti chuan puran chuan a tui pai lai chu leichara chuan a han the a an lo hrin le dup theinan a tong trai ta chuta le a tong trai lai la chuan thingkung te chuan hna thar an lo chhuah nim hring te lo trovin par te an ron chhuah le a hma an mawi ang bawk chuan an lo mawi le ta ani chu tianga thil mak tak lo thleng chanchin chu khopuya chuan a thang chuak ta vat maya khovel hmun tin atang chuan mithiang hlim thil ti mak mutur chuan mi an lo kala raja salbahan le anupui lalnu pahnih te pawh chuan chu thu chu an lo hre a mahse puran bhagatanu lalnu achra chu a fapadu tak a chan awanga a ta chung chu a rei to em awang chuan amit tui chuan amit alo ti del der to mai hi alo nia chulai huana chuan a local ve thona a ron en tur ni lovin chulaia thil mak thlentir tu fakir hnena amit tivar le turin a local ani ti chuan engma porsche lovin puran bhagat a hma chuan tidam tur angen tur chuan a ron bok thlop maya mahsele a soi hma chuan amit chu lo dama thil te chu pa ngai takin a hmu thei ta maya chuta mi bum hmang lalnu lona kumkha le chen fapa dei du em mai chuan fakira thil ti theina na satak mai hmu ve le chuan a hma a bok thlopa raja salbahana thinlung lom dan a ro lo tu tur fapa anei sak theinan adil ta chuta puran baga chuan ofiak thek thok tak mai hian raja salbahan chuan fapa nei tolom ani chu khoya nge om achunga eng thil ngei ti a
pathian khong ena doni du chuan thudik soiro lalnu lona alo tia chu lalnu chuan fapa adu na chu ana sat ema wang chuan akianga apasal chu ding bereng ma se achapo na te chu da thain fakira ma chuan in ngai tlom takin thudik chu asoita apa jok chu abuma afapa ati chiat tir dan te chu asoita vek maya chuta puran baga chu lo ding chhuaka lalnu lama chuan akutalo phara nui mel puchung hian onem takin thoro le lalnu lona chu tiang chu lo ni to ba sela thoro le ngai ro ke hilal fapa puran iti chiat tak le pathianin achan chhuwa chu kanie itan thu karon kenge iswal na chu ngai dam ania ma se thengil chu ani lawang fapa chu ishing ngei done ani chu fapa thatak le waisen tak alanianga ma se kanu hi keima awanga atra to thin angin nangpo ama awangin na satakin itrap donani chuan he bu fa hilala ei donania ti chuan fapa ma se I fapa ni theisi lo ishingang teipo kanu mit mu lai nge yalak san kani angkhan ani po ilaka tangin lakshan ani donani thamuang takin kal toro le iswal na te chu ngai damania ma se thengil ani love atia ti chuan lalnu lona chu lalin lama akir le ta thutiam to anga afa alo pian don hnaya chuan lalin gate bula chuan kutdo pathum hi an lo kala chumi te chu alo kova afa lo piang tur hmalam hun turte alo zota an zinga ano pangber chuan o lalnu no te chu mi pa ani anga miro pui tak alani donani ma se kumsom pahnih chung chu a hmel I en tur ani lowang kumsom pahnih aral hma a nangemaw a pain emaw a hmel in en ani vai chuan in thiang chuwang chuan iti tur chu no te lo pian vele leihnuai lama pindana ida ngal tur aniang kumsom pahnih chung chu kho eng a hmu reng reng tur ani lowang kumsom pahnih aral hnu chuan alo chuak thei to anga ti chuan luia kalin a in bual fai tur ania thawmhnaw thar a hak hnuah a rawn tlawh dawn che ni a hming chu Raja Rasalu ani anga ani chu hmun tin renga hriat lar aniang tiin a hrilh ta ni ti chuan lal fapa lo pian vele chuan leihnuai lal in lama chuan an dah ta ngala a rualin ama enkol tu tur nurse te chiahhlaw te le lal fapa ina amamo tur ang le adu tur ang zong zong te chu dah vek ania a rualin sakawr no te a pian nia piang ve chu an dah tel boka chu mai ni lovin khawvel enga a rawn chuan chhuah huna a in ven theihna turin ngun hnam feile awm phaw te pawh dah tel ani boka chutiang chuan chu no te chu awmin a sakawr no te nen chuan an infiam thina a vaki te a kawma a nurse te chuan lal fapa ina amamo tur ang zong zong te chu an zir tir vek boka di naupang Raja Rasalu chu kumsom pakhat chung set mai leihnuaiah chuan khaw eng hmulovin a awma a thang duin a chak hle mai boka a sakawr le a vaki tawng thei te chu infiam puin a hlim thei hle maya ma se kumsom pahnih alo tlin dawn chuan a tan na lei chung lal in atang chuan a khawvel pawn lam thawm te a hret tan ta bawk nen a nun dan chu thlak thuai a chak ta hle maya chung tawngri te chu khawi atangin nge lo kal tih ka zawng chhuak ngei tur ani a tia a nurse ten kum kha chung chu a chhuak reng reng tur ani lo tia an hrilh chuan ni lo ve tu tan ma helai hmunah hian ka awm belh tawh dawn lo tiin nui chungin a chhang maya chuta a sakawr bawn Iraqi hnena chungah chuan a settle te a pha a in do thawmhnaw kawr tle zak mai te chu a in bela khawvel pawn lam pan chuan a chhuak ta ni ma se a nurse ten an lo hrilh fo thin chu hrengrengin lui lam pan chuan a kal ta ngala a thlen vele chuan a sakawr atang chuan chhukin tuiah chuan a in sila a thawmhnaw te pawh suwa ti chuan hmai fai tak nen thawmhnaw fai nen thinlung huai sen tak puchungin a sakawr chungah chuang chuan lalpa lalram lampan chuan a tlan ta a kalkawnga tui chhun chhuah kiangah chuan a chawla chulai hmunah chuan hmeichhe ho hian an hlum bel chuan tui chhun chhuah tui chu an lo thala an hlum bel te chhip chuana an kalpelh lai chuan chu lal fapa naupang tak mai chuan an hlum bel te chu lungin a lo vom ke sak veka an huh ta vek maya chuta tap chungin lalpa hnenah chuan an kala
lel fapa le no pang tak ral be thom hnot le var mai ha a in thuam a maya in thuam aban reka vaki fuk tir tu akianga sakor thatak mai ding tui chhun chhuah bula lo om chuan an hlum bel alo vom ke sak vek mai thu te chu hrilin an va hek ta ni raja salbahanin chu thua lo hriat vele chuan a hun hmain lel fapa rasalu chu alo chhuak ani ti a hrengal mai a joki sin kumsawm pahnih a tlin hma a fapa hmel a hmuh chuan a thi ang tia alo sawi kha a hre renga chuwang chuan a sipai te tira chu tlangval chu a hma a rawn hruai tur a tih a ngam bawk si lova tichuan chu hmeichhe ho chu hnem pa in a leh pekah chuan tui chawi nan darbel chauh hmang tawh turin a lo ti ta a darbel nei lo te chu a ro dah khawmna a darbel thar a dah te chu a pe hlawm bawk a lel fapa rasalu in hmeichhe ho tui chawina chawi tura an lo leh leh chuan thir leh darbel an rawn keng tih a hmuh chuan a lo nui kur kur mai a chutah a thalmu zum leh hriam tha zet mai chu la chhuakin an bel chu tin vangvanga bel lei siam ni awm fahran hian a kah keh sak leh tak vek mai a chuti chung pawh chuan lalpa chuan a hnen a rawn hruai turin a la tingam chuang lova tichuan chu tleirawl chu a sakawr chungah chuangin lal in lampan chuan a tlan ta nghal a mi an lo thut hmur na hmun leh a pa khur zawih zawih a a lo thutna hmunah chuan a va lut a zah takin chibai a va buk ta a mahse raja salbahan chuan a nunna tan a hlawm dawn a hriat awang chuan rang takin a lo hnung chhan a engmah reng a sawi lova chutah lel fapa rasalu chuan hmusit tih hriat tak leh ring tak mai hian lalpa chibai buk tur che in ka lo kal ani hi that tur che ni lovin min hoisan tur khawpin eng thil nge ka ti a heng lalna te leh lalram te hian min hip ve reng reng hlei nem heng ai hlu zawk zawng tur hian ka chhuak dawn ani a ti lo lo mai a chutah thinrimna leh khakna a khatin chulai hmun atang chuan a chhuak ngal a lal in tukverh hnuai zawna a kal lai chuan a nu tapri hi a hreta a chu chuan a thinlung chu a ti nem a mal riau hian a in hreta a a chan pawh a nu leh pa ten an hnawl wang ani a tichuan lungai tak hian o nang lal nu hi i fapa wanga mit tui sengin i lo lungai ni maw ka nu ini nge yam i ngei tuahna ka lo lang ve hlol ani maw ti in a tap ta a lal nu lawna chuan mit tui luang karah chuan o ni e i nu chu ka ni alawm ka tap ani tih hi vong tlatang che kalla tam tak chunga lal vani ang che mahse thinlung tha leh thianghlim nei reng ang che ti in a lo chhang a chu thu chuan lel fapa rasalu chu a hnem hle a tichuan a van neihna tawng turin a sakawr bawn iraqi leh a vaki a pian tir atanga a thian te chu hruaiin kal chhuak tur chuan a in peih ta a an ni bakah hian thian thadang pahnih ala nei a pakhat chu mistri carpenter tlangval niin pakhat leh chu tlereuh cherthiam goldsmith tlangval te niin an thih thleng pawh a lel fapa zui tum tlat mi an ni a an vai mei chuan in thian tha tak vek an ni a lal nu chuan a tukverh atang chuan a hmuh theih lo thleng chuan an chhuak lai chu lo thlir renga chutah a kuta a lu nghatin o nang ka fapa ke hi ka thil hmuh ten min ti hlim ve thei si lo i kalna lama chhum te chuan ni laka daihlim siam sak chi rawh se nu a fapa in a kal san chu vaivut ang mai ani sia ti in a tap leh ta a ani khatna chuan raja rasalu te chu thui tak an kal hnu chuan ramhnuai reh ruh i mai hi an lut thleng ta a chutah chuan zan riak turin an chawl ta a hmun fal tak mai ani awang chuan vengtu dah tulin a hreta a tichuan hun te chu hmun thumah a then a hun a then hmasak berah chuan vengtu turin carpenter chu dah a a pahnihna goldsmith dah lein a hun hnung berah chuan vengtu turin amah a in dah bawk a chutah goldsmith chuan lel fapa mutna turin hnim a phah chhah saka nuam sa taka awm thin ani awang chuan lel fapa chuan hriawm a tih a hlau a tichuan a fuih nan lel fapa hnenah chuan zanin chu helai hnim phah dupa hian muta che i huaisenin i tuar chhel bawk a he ai tha i hmuh lo awang hi chuan in ti lungai lo hra mang che a ti a chutia lel fapa leh goldsmith te tui taka an mut thih lai chuan rul hi pik atanga rawn tleng chhuakin muhil te lampan chuan a tleng phei to ruau ruau mai a chu vele carpenter chuan tungei ni a
eng wang ni hela hian ni local alo tia rule chuan mel som pahnih biala thil om reng reng te chu ka ti chhevek thin chuan nang hi tungei ni a eng tia helai hmuna local ngam nge mai ni le a ron tia ti chuan rule le carpenter chun in sual na sat tamaya a topa chuan carpenter chuan rule chu a thata a ruang chu a om pho phena a thuk ruwa a ti phok lek a hlo awangin a thian te chu engma a hril du lova goldsmith angin lel fapa po a hnual ve hlau bawk ani lel fapa rasalu ral ven hun a lo thlen chuan pikbon lama tang chuan soifi a hlei theilo khoparap thlak thawm hi a lo rita chuti chung chuan rasalu chuan chulam chu huai sen taka panpah chuan tungei ni egin nge helai hmunah hen ron hruai che ti in a va zawta orap thlak le tih bai om tak chuan mel som pahnih let thum biala thil reng reng chu ka ti chhevek thin ani nang hi tungei mawi ni a helai te lo kal ngam zawk chu le a ron ti chur mai a chu vele rasalu chuan a thal chu la chhuaka a thalmu zum hriam tak chuan chu thil rap thlak tak mai chu a kap ta a chu vele chu thil chu puka a tlan chheta a lel fapa chuan a zui zela rei fahran mai chu nasa tak mai hian an in sual ta a topa chuan chu thil rap thlak tak mai chu thita a rasalu po chuan a ral ven chu thlamawng takin a chhun zawm le ta ni a tuk zinga raja rasalu in a chhia hlawh carpenter le goldsmith te a kaih thawh chuan carpenter chuan in ti thei tak mai hian a rul thah chu a ron phora a thian te chu a hmuh tir vela raja chuan rul te tak chu ani khale local ula puka ka thil thah solo en ve te u atia chuta le goldsmith le carpenter ten lel fapa raja rasalu in a thil thah rap thlak tak mai a hman hmuh tir chuan na men lovin an hlau ta a lel fapa hma chuan thing thi in khawpuia an let le phal sak turin an ngen ta a o thil ti thei rasalu nang chu raja ni in mi huai sen ini e ma se ke ni chu minaran ve mai kan ni a kan zui zel chu chuan ti hlum kan ti mai ang i tan chuan khatiang te kha chu engma tham ani lo mai theya ma se kan tan chuan thi na ani min kaltir mai ro ti in an ngen ta chiam mai a rasalu chuan lungai mel tak hian han ena an ngen ang chuan rem ti in a lo te chuan par an chhuah hma in rei tak an awm phot thina ruah te pawh an sur hun a liam ta a chaklai le wanglai ni te pawh reilo te chhung chaw ani a kan nun na te pawh hi hlimpui em em thin mai la a topa chuan kan la thi vek dawn tho ani lal te pawh in an mi te lung awina ni kher lo te pawh in ro an rel mai thina vanin la lukhum a khum tir tawh chu a kun hniam mai ngai lo wanga a sang zel zawk ang amah chawin hriat lo ramah chen in nei lovin awm ah sela atia ti chuan a thian te pahnih chuan an kal sana amah chauh chuan a zin kawng chu a zawh leh ta zela ti chuan hun te lo kal leh zela raja rasalu pawh nila khawpuiah chuan a kal thleng ta hlawl mai a chu khawpui luh tir chuan pitar pakhat dawidim tel lova chhang lo ur hi a hmu a chu pitar chu a changin a tapa a changin a nui bawk a rasalu chuan engwanga chang a tapa a chang a nui nge nih a zawt ta a chu pitar chuan a chhang te chu a hmeh pah chuan hlim lo tih hriat tak mai hian engwangin nge chung te chu min zawh a enge hlawk nei nei ang a lo ti a rasalu chuan ni lo ve kanu dik taka min hrilh chuan a tui emaw zawk zawk hi chuan kan tangkai pui ngei ang ti in a lo chhang vata chu pitar chuan rasalu a hmel a han en chuan a ngil nei hmel hle hian a hreta a ti chuan mitui tla chungin a inbun ruak ta a fapa pasarih mel tha tak tak ka nei a mahse tunah chuan pakhat chauh ka nei taw ni a chan pawh paruk te chu milian in min thah sak taw ni chu milian chu khawpuiah hian kan lak atanga a dawn tur te la tur hian nitin a lo kal thin a nitin hian tlangval pian tha tak lawi leh cake basket engemaw zat lai mai la turin a lo kal thin a ka fapa paruk te an kal tawh a chuan voin ni hi milian tana ka thil tih sakna tur ni ani le a ka fapa ka duat em em le a naupang ber ni bawk chuan a u te ton ang a ton ve a ngai dawn ta si a chuwang chuan ka tap ani ti in a chhanga rasalu chuan a khawngei em em mai a chutah pitar hnenah chuan e khai aw
kanu a takle khongai thak tak chule bang toro ifapa chu ompui tlatang che ke hian thi emo damemo ka hlau hle nem ka van nei na zongin ka wa kwal vel mai ni hi ifapa aya kalu hi ka pe mai donalom chu wang chuan ni hlau na te kha du tok toro le atia ma se chu Peter chuan a thu hriat te chu a oi theilo wang chuan alu chu a thinga I thu sei chu ngai thla ka nuam hle mai ma se midang te tan tuin nge ma ni nu na thap duang ni atia rasalu chuan nuya asakor thatak mai bawn ni raki chunga a chuan na tang chuan a chhuk te a chu ina fapa ni om tak hian du da tak hian han chawl te a chuta hlau su kanu ka za om na hmingin ka hrilang che I fapa chan nan chuan kanun na hi ka thap dawn a lawm ti in a changa chuti lai tak chuan khopuya mi poimo chin te atang chuan milian hnen a pek tur te lakhom tu tur hi local ta hlol maya chu vele Peter te chu tluin o lel fapa sakor thatak chunga chuang le sang takalu hreng tu min run tu ten lo hnai lai hian I khabe mul mol takare thu tiam kha hlen ta che ti in a tap le ta zoi meya chuta lel fapa chu a in do thom hnot le vur mai ha chung chuan a lo ding chhuaka chung veng tu si pe te chu a sira a din tir hloma chuta chief officer chuan sei tha hle mai ma se henu hian a tho tur chu a ron tho vat lo chuan miliat kha lokalin khopui chung hi a ron ti boi vek dona sin a fapa chu a kal nge ngai ni a ti mak maya chu vele rasalu chuan aya ka kal don ni ka kong dal lo turin lo tol son te u atia anni chuan lo hnial te ma se a sakor chunga chuan a chuang kaya basket a cake da te chu khain loi chu a hruai boka milian zong tur chuan a chuak ta a loi chu pumpel lam ko hmu turin a ti boka chutia an kalzel hnu chuan milian chen na in chu a hnai hle to maya an zinga pakhat chu a toka ani chuan savun lian zet hian tui a lo choya chu tui choi tu milian in rasalua a sakor bawniraki chunga chuang chunga loi ron hruai a hmu vele chuan yo sakor kan don bel don ani mo ka una patin an hmu ve hma hian lo ei te la thang a lo ti rel ruwa ti chuan a ban ron phar pheya chu tak mai chu rasalu chuan a ngun hnam hriam mai chuan a kut chu voi khat vaya a lo fik bun sak ta mok maya chu milian chu hlau mai hian a tlan chhet a ngala chutia a tlan chiat pa chuan a u nau nu milian ve bok chu a toka ani chuan u nau pa khoilama nge kali tuma I vat tlan chak ve ti in a lo zota chu milian chuan man mo tak mai hian a topa raja rasalu chu local ta ni hi enta che angun nam voi khat vaya ka ban po tan bun dai hi ati roi maya chu a u nau nu milian po chuan a hlau te maya a u nau pa rol tlan chiat ve pa chuan u nau te u thlok rang ro kong hnai ber kha zo wala mei sang tak taka in al lup kara kan du takte a hliawna khan nun nuam tak chu kan tong to a chakle thanga kan kal darangai ni thil ani tur ang ani zo to a man moin ati damna kan zong tur ani tin a lo meya ti chuan milian zong te chu an una pa ayan thiam hne an tlan khoma raja rasalu chu khovela alo piang ve tak takem ti en turin an tia alo piang nge ni tian hriat vele chuan chakle thlanga te thlok bo tur chuan anin buat sei ta ngala ma se chuti chung chuan raja rasalu chu asakor bawni raki chunga chuangin alo kala in beipui aron chou ta ngala lo choro ke hi raja rasalu raja salbahana fapa kaniya milian te mel mani tura lo piang ka ni hi ati ta cheu maya chuta milian zinga pakhat chuan engti demo a hanti zam ve deuh tum chuan nang ang rasalu tam tak hi chu kalo ei tosin rasalu tak alo kala ni chuan asakor ke a hrui chuan min tronanga angun ham chuan ama in min ron zai vek ngeyang alo tia chu vele rasalu chuan a hrui hrual te chu phel thlain angun ham po chu le ya the thla chu vele le hrui te chuan an mani milian te chu aron phuar hloma angun ham chuan aron chan som ta vek maya milian dang pasari ala bang te chuan rasalu chu engtin emo a ti zam an tum vele ta nang ang rasalu hi chu tam tak kan ei to
adik tak chu local sela chuan kan thir hrena pasari dah thuah te hi a thal zum le hriam tak chuan a thil tlar tawng ma le an lo tia ti chuan an thir hrena chang an urna na an man thin chu an dah thua a phena chuan milian unau ho te chu dingin in phen nan chuan an hmang ta chuta le raja rasalu chuan a thal thazet mai chu han kwai fana chung thir hren te chu a kap tlang veka a phena milian pasari te pawh chu va fuin a thil ta vek mai ni mahse milian te unau nu chu a him hlau mai a hlavin a tlana gan gari tlanga puka chuan a tlan chheta chuta raja rasalu chuan ama ang takin milim a siam ta chu a milim siam chu in do thom hnatle vur mai a hak tira ngun hnam feile om pho te ken tir boka chu puk lu na bula chuan veng tu ang mai na da ta milian unau nu chuan a hlau em awang chuan a lo chuak kam si lova ti chuan puk chunga chuan ril tramin a thi ta a chutiang chuan rasalu chuan milian te chu a that ta vek ani chu a le peka engtin nge lo ni zelang ti kha kan ngai thale don ani kha chong kha ni le phot ro se